In zavaiin good morning vek ule. Ni thar duhawm tak Lalpan min pe leh ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukinah amah pawl nana thu thianghlim kan ngaihthlak ho tur chu Lalte pakhatna bungkua bungsawm leh bungsawm pakhatna a ni. Lalte pakhatna bungkua, Solomona hnenah Pathian a inlar leh. Tin heti hi a ni a, Solomona'n Lalpa in leh Lal in a sak a, Solomona'n chak taka a tum zawng zawng a tih zawh vek hnuah chuan Gibeon khuaa a hnena a inlar ang khan Lalpa chu Solomona hnenah a rawn inlar leh a. Tin Lalpa chuan a hnenah, I tawngtaina leh i dilna ka hmaa i rawn thlen te kha ka lo ngaithla a, hemi in i sak hi kumkhuaa ka hming awm tir nan ka ti thianghlim tawh e. Ka mit leh ka thinlung chu chutah chuan a awm kumkhua tawh ang. Tin, nang pawh hi thu ka pek apiang che anga ti tura i pa Davida awm anga thinlung tha tak pu leh rilru dik tak pu a ka mit hmuh a i awm a, ka thuruatte leh ka rorel te i pawm reng zawngin Israel te chungah hian i ram lal thutthleng chu kumkhua atan ka ti nghet ang. I pa Davida hnena Israel te lal thutthleng a thu tur i hmai lovang ti a ka lo tiam tawh ang khan. Amaherawh chu, nangin emaw, in thlah ten emaw min zui chu min kirsan a, ka thupek te leh ka thuruat te ka hriat tir cho hi in pawm lo va, Pathian dang te rawng in va bawl a, in va biak chuan Israel ho te hi ram ka pek ata ka ti boral ang a, tin hemi in ka hming atana ka tih thianghlim tawh sa hi ka mit hmuh phak lovah ka sawn bo daih ang. Tichuan, Israel te hi hnam tinreng te zingah tih elna leh a chhe lam tehkhinna ah hman an la ni ang. Tin, he in hi sang teh mah sela, a kal pel apiang te chu mak tiin an la fei fuk ang a, enga tinge Lalpan he ram leh he in hi heti taka a tih le an ti ang. Tin, miten Lalpa an Pathian, an pute Aigupta rama ta hruai chhuaktu kha an kalsan a, Pathian dangte an vawn a, an biak a, an rawngte an bawl tak vang a ni. Chuvangin, Lalpan heng chhiatna zawng zawng hi an chungah a rawn thlen tir ta a nih hi, tiin an la chhang ang, a ti a. Solomona leh Hirama inremna. Tin heti hi a ni a, Solomona'n in pahnih, Lalpa in leh Lal in a sak chhung kum 20 a vei hnuin, Tura Lal Hirama'n Solomona chu sidar thing te, far thing te, rangkachak te a mamawh apiang a tum vek a ni a. Lal Solomona chuan Hirama chu Galili rama khaw 20 a pe a. Tin Hirama chu Tura khua chengin Solomona'n khua a pek te chu en turin a chhuak a, a duhzawng a ni lo hle a. Tin ani chuan, Ka unaupa, heng i khaw mi pek te hi khaw eng nge maw ni ngai le? a ti a. Tichuan, tun thleng hian ka bul ram an ti ta a ni. Tin Hirama chuan lal chu rangkachak talen 20 a thawn a. Solomona thil tih dang te, Lal Solomona'n hnathawk a rawih luih pawl a siam chhan chu hei vang hi a ni. Lalpa in leh ama in satu atan leh Milo te, Jerusalem kulh te, Hazor khua te, Megiddo khua te, Gezer khua te siamtu atan a ni. Aigupta lal Faro chu han chho va, Gezer khua a han la a, a hal a. Chu khua awm Kanaan hote chu a that a, a fanu Solomona nupui hnenah inthlahna thil pek atan a lo pe tawh a ni. Tin, Solomona'n Gezer khua te, Beth-horon thlang tah zawk khua te, Baalat khua te, Israel rama thlalera Tamar khua te, Solomona'n thil dah khawmna khua a neih zawng zawng te, a tawlailir dahna khua te leh a sakawr chungchuang mi dahna khua te, Jerusalem khua te, Lebanon-ah te leh a rorelna ram chhung zawng zawnga Solomona'n chak taka siam a tum zawng zawng te chu a siam a ni. Tin, Israel-a thlah te ni ve lo, Amor ho te, Hit ho te, Peris ho te, Hiv ho te, Jebus ho la awm zawng zawng te kha chu an thlah. Chung rama la awm Israel-a thlah ten an tih boral zawh vek theih lova thi zingah chuan Solomona'n chhiahhlawh Hnathawk a rawih luih pawl a siam a, tun thleng hian Israel-a thlahte erawh chu Solomona'n chhiahhlawhah a siam ve lo va, Indo mite, a puipa te, a milian te, a sipai hotute, a tawlai lir leh a sakawr chungchuang mi hotute an ni zawk a ni. Chungte chu Solomona hna chunga hotu bik 150 hnathawk vengtute chu an ni. Faro fanu erawh chu Davida khawpui ta chu amahin Solomona'n a saksakah chuan a chho ta a, tichuan Milo chu a siam ta a. Tin, Solomona chuan Lalpa tana maicham a siamah chuan kum tin vawi thum haral thil hlan leh remna thil hlan a hlan thin a. Lalpa hmaa maichamah chuan rimtui te a hal tel bawk thin a, chutichuan in chu a peih ta a. Tin, Lal Solomona chuan Edom rama tuifinriat sen kam Elot bula awm Ezion-Geber hmunah lawng rual a siam a. Tin, Hiraman a chhiahhlawh lawng mite tuifinriata chi chhang Lawnga Solomona chhiahhlawhte kalpuiah a tir a, chu mite chu Ofirah an va kal a, chuta mi chu rangkachak talen 120 an rawn hawn a, Lal Solomona hnenah an rawn thlen a. Lalte pakhatna bung sawm, Seba lalnuin a tlawh thu. Tin Lalpa hming tana a thil tih chungchang thu a, Solomona hming than zia Seba lalnuin a lo hriat chuan thukhirh tak taka fiah tumin a hnenah a kal a. Tin, Jerusalem khuaah hnungzuitu tam tak hruaiin englo rimtui te leh rangkachak tam tak leh lunghlu te phur sanghawng sei te kengin a kal a. Tin, Solomona hnena thlen chuan a thinlunga a thu pai zawng zawng chu phawrh fai vekin a bia a. Tin, Solomona chuan a thu zawh zawng zawng chu a chhang vek a, lal hriat loh, a hrilhfiah theih loh reng reng a awm hauh lo mai. Tin, Seba lalnuin Solomona finzia zawng zawng te, a insak te, a dawhkana ei tur te, a puipa te ho chhut dan te, a rawngbawltu ho bawl dan te, an inchei dan te, a no hlantu te, Lalpa ina a hlan halral thil hlan te a han hmuh chuan rilru a hleih a nei ta lo va. Tichuan Lal hnenah, I thil tih te leh i finzia te keimah rama ka lo hriat kha thuthang dik tak a lo nih ngei hi le? Nimahsela, keimah in ka mit ngeia ka rawn hmuh hma loh chuan an sawi chu ka awih lo va. Tichuan ngai teh, a zat ve pawh mi lo hrilh hleinem, an sawi ka lo hriat aiin i finzia leh i thatzia a lo nasat hi. I mite, heng i chhiahhlawh, I bula awm fo va, i finna thu ngaithla fo va te hi an ni hlawh e. Lalpa i Pathian, i chunga lawm em em, Israel-te lalthuthlenga chhut tirtu che hi fakin awm rawh se. Lalpan Israel-te hi kumkhuain a hmangaih a, chuvangin fel taka rorel turin Lala a siam che a nih hi, a ti a. Tin, Lal chu rangkachak talent 120 leh englo rimtui tam zet mai leh lunghlu te a pe a. Seba Lalnuin Lal Salomon-a englo rimtui a pek ang zozaia tam hi a lut ngai ta lo. Tin, Hirama lawng rual Ophir atanga rangkachak va phur te pawh chuan Ophir atangin almuk thing tam tak leh lunghlu te an rawn phur a. Tin, lalin almuk thing te chu lal in leh lal in hung nan leh hlasatu te tan chingchang leh perhkhuang te siam nan lam pawh a hmang a. Tun thlengin chutiang almuk thing reng reng chu a lutin hmuh pawh hmuh a ni ngai ta lo. Tin, Lal Salomona'n a duhsak vanga a pek te bakah pawh Lal Solomona chuan Seba lalnu chu A duh zawng zawng, a dil apiang chu a pe a, chutichuan a awmna ram lamah a hawng leh ta a, a hote nen. Lal Solomona hausak zia. Solomona hnena kum khat chhunga rangkachak lut rih lam chu sumdawngtute laka lut leh thil zuartute, mi inawmpawlh ho lal zawng zawngte leh ram awptute laka lutte chhiar lovin rangkachak talent 666 buk a ni. Tin, Lal Solomona chuan rangkachak den phekin phaw lian 200 a siam a, phaw pakhatah rangkachak sekel 600 a duh a. Tin, rangkachak den phekin phaw 300 a siam a, phaw pakhatah rangkachak mane thum a duh a, chu chu Lal chuan Lebanon ngawpui inah a dah a. Tin, Lal chuan Saingho Lal thutthleng ropui tak a siam bawk a, chu chu rangkachak tha ber tiin a luan a. Lal thutthleng kai chhohnaah chuan rahka paruk a awm a, chumi Lal thutthleng hnung lam chu A rawn kum phei kulh a, a chhutna sir tuakah chuan dona a awm ve ve a, dona bulah te chuan sakei baknei pahnih hi a ding a. Tin, rahka parukah hian a sir tuakah sakei baknei 12 a ding a, chutiang chu khawi ramah mah an siam ngai lo. Lal Solomona no zawng zawng chu rangka chak vek a ni a, tin Lebanon ngawpui ina bungbel zawng zawng te pawh chu rangka chak hlir hlak vek a ni a, tangka rua reng reng a awm lo. Solomona dam lai chuan chu chu eng huah mah an ngai lo. Lal chuan Tuifinriatah chuan Hirama lawngrual kawppuitu Tarsis lawngrual a nei a. Tarsis lawngrual chuan kum thum dan zelah rangkachak te, tangka rua te, saingho te, zawng te, ar-awn te a rawn phur si thin a. Chutichuan, Lal Solomona chuan khawvela lal zawng zawng chu hausakah leh finah a khum vek a. Pathianin a thinlunga finna thu a dahsak chu ngaithla turin khawvela mi zawng zawng chuan Solomona chu an pan huai huai thin a. Tin, mitinin lawman kum tin pek bi neiin tangkawro bungbel te, rangkachak bungbel te, puan te, ralthuam te, englo rimtui te, sakawr te, sabengtung te an rawn pe thin a. Tin, Solomona chuan tawlailir te leh sakawr chungchuang mite a khawm chiam a, tawlailir 1400 leh. Sakawr chung chuang mi 1120 a nei a, chu chu tulai lir dahna khuaah te, Jerusalem khuaa lal awmnaah te chuan a awmtir a. Tin, lal chuan Jerusalem khuaah chuan a tam em avangin tangka ruate chu lung ang maia ngaihkhawpin a awmtir a, sidar thing te chu phaia theipui thing ang leka ngaihkhawpin a awmtir a. Tin, Solomona neih sakawr te chu Aigupta rama ta rawn tawlh chhuah a ni a, tin lal sumdawngtute chuan chung chu a rual rualin an lo khar thin a, a rual a lei zel a ni. Aigupta rama mi tawlai lir chu tangka rua sekel 600 zelin an ti thleng thin a, sakawr chu tangka rua sekel 150 zelin. Chutiang bawk chuan Hitho lal zawng zawng leh Suria lalte pawh an tih thlen sak thin a ni. Lalte pakhatna bung 11, Solomona'n Pathian a hawisan. Solomona chuan Faro fanu chang lo pawh hnam dang hmeichhe tam tak, Moab te, Ammon te, Edom te, Sidon te, Hit ho hmeichhia te a hmangaih a. Chung hnam ho chungchang thu chu Lalpan Israel a thlah te hnenah, Anmahni pawl suh ula, anni pawh in pawl chu suh se, an Pathian te lamah in thinlung an hruai kawi ngei dawn si a, tiin a lo sawi tawh reng a. Chung ho chu Solomona chuan hmangaihna in a vuan tlat a, tichuan nupui zasarih Lal fanu a nei a, hmei zathum nen. Tin, a nupuite chuan a thinlung an hruai kawi sak ta a. Tin, heti hi a lo ni ta a, Solomona chu a lo upat hnu chuan a nupuite chuan Pathian dangte lamah a thinlung an hruai kawi sak a. Tichuan, a pa Davida thinlung angin Lalpa a Pathian lamah chuan a thinlung chu a lo tha famkim ta lo va. Solomona chuan Zidon ho Pathian nu Asterothi leh Ammon ho Pathian tenawm tak Milkoma chu a lo zui ve ta mai a. Tin, Solomona chuan Lalpa mit hmuhin thil sual a lo ti ta a, a pa Davida angin Lalpa chu a zui tlat ve ta lo va. Chutichuan, Solomona chuan Jerusalem bula tlangah Moab ho pathian tenawm tak Kemos atan leh Amona thlahte pathian tenawm tak Molek atan hmun sang a lo siam ta a. Chutiang bawkin hnam dang a nupui zawng zawng an pathiante hnena inthawi a, rimtui hal thinte tan pawh a siam sak a. Chutichuan, Lalpa Israel-te Pathian, a hnena vawi hnih lai inlar a, he thu, Pathian dangte a zui tur a ni lo tih thu lo petu chu a thinlungin a hawisan tak avangin Solomona chungah chuan Lalpa thin a lo ur ta a, Lalpan thu a pek chu pawm si hek lo. Chuvangin, Lalpan Solomona hnenah chuan, Hetiang hian i lo awm ta a, ka thuthlungte leh ka thuruatte pawm tura Thu ka pek che hi i lo pawm ta si lo va, ram hi ka chhuhsak ngei ang chia, i chhiahhlawh ka pe ang. Amah erawh chu, i pa Davida avangin i dam chhung em chuan ka ti rih lo vang a, nimahsela, i fapa zawng ka chhuhsak dawn a ni. Ram zawng zawng erawh chu ka chhuhsak vek lo vang a, nimahsela, ka chhiahhlawh Davida avang leh ka thlan Jerusalem avang hian hnam khat chu i fapa ka pe ang, a ti a. Solomona hmelma te. Tin, Lalpan Edom mi Hadada chu Solomona hmelmaah a rawn din chhuak ta a, amah chu Edom rama lal thlah a ni. Tin, heti hi a ni a, Davida chu Edom rama a awm laia an mi thahte phum tura sipai hotu Joaba a han kal a, Edom mi mipa fa tawh phawt chu a han thah vek hnu khan, Joaba leh Israel mi zawng zawng chu thla ruk zet Edom rama mipa zawng zawng a tihhlum vek hma loh chuan an awm a ni a. Hadada chu a pa chhiahhlawhte zinga Edom mi thenkhat nen Aigupta rama kal turin an tlan a. Hadada chu naupang te a la ni a, Midian rama ta an chhuak a, Paranah an kal a, tin Paran atangin mite an hruai a, Aigupta ram, Aigupta ram lal Faro hnen an zuk thleng a. Ani chuan in te a lo pe a, ei tur te a lo ngaihtuah sak a, ram te a lo pe bawk a. Hadada chuan Faro mit a tlung hle mai a, tichuan a nupui ngei laizawn. Lalnu, Tapenesi Leizawn chu nupuiah a neih tir a. Tin, Tapenesi Leizawn chuan fapa Genubatha a hrinsak a. Tapenesi chuan Faro inah a hnute hnek banna a siamsak a. Tin, Genubatha chu Faro inah, Faro fate zingah chuan a awm ta a. Tin, Hadadan Aigupta ram atanga Davida chu a pute ho hnenah a muhil ta tih leh sipai hotu Joaba pawh a thi tawh tih a lo hriatin Hadada chuan Faro hnenah, Kan rama ka haw theih nan mi chhuahtir ta che, a ti a. Chutichuan, Pharaoh-a'n a hnenah, Ka hnena i awm hian tlak chham enge i neih ni le? Ngai teh, chutia in ram lama haw leh i tum tak mai, a ti a. Tin, ani chuan, Engmah phei chu nei lo ve, nimahsela, mi kaltir reng reng rawh khai, a ti a. Tin, Pathianin a hmelmahah Eliada fapa Rezona, a pu Hadadezera Zoba lal hnena ta tlan bo tawh kha a rawn din chhuak leh a. Davida'n Zoba khua mite a thah khan ani chuan a hnenah mite a kaikhawm a, sipai hotu-ah a chang ta a. Tin, Damaska khuaah an kal a, chutah chuan an awm a, Damaska khuaah chuan Lalah a thu ta a. Hadada tih hreawmna belhchhahin Solomona dam chhung zawng Israel-te hmelma a ni thin reng a, Israel-te a haw hle mai a, Suria ram chungah ro a rel a. Jeroboama hnena Pathian thutiam. Tin, Nebata fapa Jeroboama, Zereda khua Ephraim mi Solomona chhiahhlawh pawh chuan a nu hming chu Zerui a ni a, hmeithai a ni a. Chumi pawh chuan lal chungah a kut a lek ve a, lal chunga a kut a lek chhan chu hetiang hi a ni. Solomona'n Milo a siam a, a pa Davida khua chu a chhe lai te a siam tha a. Chu Jeroboama chu mi chak huaisen a ni a, tichuan, Solomona'n chu tlangval chu mi teima tak nia a hriat avangin Josefa chhungte hnathawh zawng zawng chunga hotu-ah a siam a. Tin chung lai chuan heti hi a ni a, Jerusalem khua ta Jeroboama a kal chhuak chu Silomi zawlnei Ahija'n kawng lakah a lo hmu a. Ahija chuan puan thar a sin a, an pahnih chauh chuan phulah an awm dun a. Tin, Ahija chuan a puan thar sin chu a la a, phel 15 a pawt thler a. Jeroboama hnenah chuan, Phel sawm hi la rawh khai. Lalpa Israel-te Pathianin heti hian a ti a ni, Ngai teh, ram hi Solomona ka chhuhsak ang a, hnam sawm chu ka pe dawn che a ni. Amaherawh chu, ka chhiahhlawh Davida avang leh Israel hnam zawng zawng zinga ka thlan khawpui Jerusalem avang hian hnam khat zawng a nei ang chu. Ani chuan mi kalsan a, Zidon ho pathian nu Astarothi te, Moab ho pathian Kemos-a te, Ammon ho thlah te pathian Milkoma te an biak avang leh ka mithmuh a thil tha ti tur leh ka thuruat te leh ka rorel te hi pawm tura a pa Davida anga ka kawng te an zawh loh avangin. Ram pumpui zawng ka chhuhsak lovang, amah erawh chu ka thupek te leh ka thuruat te pawmtu ka thlan ka chhiahhlawh Davida avangin a dam chhung chuan lala ka la awm tir ang. Nimahsela, ram hi a fapa ka chhuhsak ang a, nangmah hi ka pe dawn che a ni, hnam sawm te chu. Tin, ka chhiahhlawh Davida'n ka hming awm tir nana ka thlan khawpui Jerusalem-ah hian ka hma khawn var a neih reng theihna turin hnam khat chu a fapa ka pe ang. Nang hi ka ruat ang chia, i duh ang angin ro i rel ang a, Israel te lala i awm ang. Tin heti hi a ni ang a, thu ka pek apiang che i pawm a, ka kawng te i zawh a, ka chhiahhlawh Davida anga ka thuruat te leh ka thupek te zawm tura ka mithmuh a thil tha i tih chuan i hnenah ka awm zel ang a, Davida ka din nghehsak ang khan chhungkaw nghet ka dinsak ang che a, Israel te hi ka pe ang che. Chuvang chuan Davida thlah chu ka ti hreawm dawn a ni, amaherawh chu kumkhua zawngin a ni lovang, a ti e, tiin. Chutichuan Solomona chuan Jeroboama chu thah a tum ta a. Nimahsela Jeroboama chu a tho va, Aigupta ram lal Sisaka hnenah a tlan a, Solomona thih hma loh chuan Aigupta ramah a awm ta a. Solomona a thi. Solomona chanchin dangte leh a thiltih zawng zawng leh a finna te chu Solomona thiltih ziakna bu-ah a chuang a ni lawm ni? Solomona'n Israel ho zawng zawng chunga Jerusalem khua ro a rel chhung chu kum 40 a ni. Tichuan, Solomona chu a pute hnenah chuan a muhil a, a pa Davida khawpuiah chuan an phum ta a. Tin, a fapa Rehoboama chu a aiawhin a lal ta a. A thu thianghlim kan zatan Lalpan mal min sawmsak theuh sela, vawiin in thil tihna tur kawng tin rengah Lalpa Thlarau Thianghlim malsawmna lo dawng ula, Lalpa nen ni len nuam vek ule.